bay ule tira YouTube channel a kalo lom le veka cheu ole ton tuma chuan YouTube video kan ena pianga fakna lom chin fakna tel lova YouTube video endan kan sir ho don ani YouTube ten kan han ona fakna ti hen ro lang china boy thak em maya chumi fakna tel lova YouTube video endan kan sir ho don ni ama saberin Play Store ilu tanga ti chon search bar hian brave ti chudon ni BRAVE brave ti hi chunga install anga install zo ta te chuan I open anga ti hian ro langa brave ti hian itikang ti chuan set as default ti hian itik lenga ti chuan maybe letter ti hi tikanga I continue ang ti chuan ti hian ro langa nga ti chuan he da hian search brave or type ti hian lu tanga YouTube ti kha I type don ani ti chuan I type zawa YouTube ti hian chuanga itikanga ti chuan hemi youtube.com ti hian itik lenga YouTube ti hian ilut to mai don ni ti khenan chan center ti hi kachuta ti chuan katikta ti hian dole apps dan po khoi thei ni ti hian All India Presiding Officers Conference for FB te po khoi thei ya 62nd Secretary Conference of Legislative Bodies in India. Speaker Bulal B. Exam and Deputy Speaker ka channel hi thai lo te lo hlu ta ni chuan subscribe le bell icon kham lo ole ka lo me 욕심이 생겼다 너와 함께 살고 늙어가 주름진 손이 맞잡고 내 삶은 따뜻했었다고 단 한 번 축복 그 짧은 마주침이 지나 그물처럼 나는 울었다 한 번쯤은 행복하고 싶었다 너까지 울게 만들었을까